Pasaltha Dokhara ziaktu Sangte Renthlei then sawmngana Dokhuma te ho chuan an thlen in chun zuk lut a, an thlen in pa dai vak lo haw chuan an luh ka zuk tuai lo let ngut mai a hmuh chuan a nupui pawhin thilawm dan a lo hrilh mawlh mawlh a, sa chu puah tumin a bawp a lo lawk mek tawh a ni. Dokhuma ten thlen thlak chuan an puahpui ta. A chan tun tam ta deuhah chuan sa pawn chan darh vat a, a kawchhung lam erawh chu tuikhur lama puah turin an dah tha. An mikhual a biak pawn biak that peih meuh lo te khan san rawn hawn teuh mai sia, an thlenin nu pawh tunah chuan a fel tawh nasa mai. San chan lai te chuan inchhawl a hal ang tiin Zufang chu hawp mai turin a rawn chhawp sak a, an bulah chuan a nui vei ar ar a. Ralkhaia chuan a melh pawh melh pe lo thung. Chutia an thlenin nuin an biak lum lam viau takah chuan ngawih lamah ram tang leh a, a biakna chu hrehawm pawhin awm lo. A chhan chhunah pawh a rul tawk lek hian a chhang bak hluk a. Chutiang chuan sa chun chan zo ta. A sa chhum tur chin an dah tih loh chu an rep vek a. A kawchhung erawh chu an thlenin te nupa chuan tuikhur lamah an phur liam ta a ni. Chutian thlenin ten kal takah chuan Ralkhaia chuan, Sarep zawng zawng hi ka la thla vek anga thlenna ka sawn daih dawn emaw ni? Mahni ham thatna leh hlawkna tur lovah chuan mi chunga that chhuah tum reng reng lo mai, tiin a tho uai a. Rap chunga sarep chu lak a tum ta mai a. Mahse Dokhuma chuan, Ralkhai, mi chunga phuba lak tum rilru put reng mai hi a hahdam ngai lo a nia. Mikhual nih chhungte chu rei lova, a hreawm chhung a rei lo emai. Nikhat kan cham leh chuan kan haw san daih dawn nia, a tawrh chhung a rei tawh dawn lo, a lo ti a. Ralkhaia pawh chu a inbeng dai leh ta. An mikhualte chu an hmel en an naupan aiin an mizia an chet phung hrim hrim a puitling riau mai tih chu thlenin nu chuan a hmu chiang tawh bawk a. Chumi zan atang chuan a hma zawnga duh loh rai an sawi ang mai a tum hmun a reng kha. A zakan dek ta emaw tih tur hian a nui ar ar reng mai a. A mizia chu inlet thawk mai ni. Muang mar leh puar el euh chuan zanrian bar a. Zanriah bar kham chuan Dokhuma te chuan Zawlbuk an pan a. Hetia then kawn val te Zawlbuk an chuan kai lai hian Dotlang pasaltha Thuam Kunga Laiveta leh Pualthanga te baka an val upa rotua te chuan lal in an kai ve mek thung a. Dokhara te pathum pawh Dotlang lal inah chuang kai tur an sawm avangin lal in lamah chuan an kal ve a. A pasal tha leh val upa ten lal in rawn kai takah chuan Lal Chawngzawna chuan, E, kan kim khat ta niin a lang e. Zan ina kan inkohkhawm chhan chu kan hre tlang vekin ka ring a. Kha vawiin tlai lamah kan tlangval ten dar chawn tlangval pathum lu te kha Sala man khai tawh tih pawhin hriat ka ring a, thil thlen dan kim chang zawk hre lo kan awm takin kan sawi nawn leng e. Dar chawn pasal tha mang vu ka chet dan leh kan khua rawn kai dan chu kan hre theuh a, zep nak emaw keimah ngeiin tawngkam ka lo thlah sual vang a nihna chen pawh awm a, Sapui kawlh sen tak kan kawl lai khan kan pasal tha thuam kunga hi thei lo tlat mai a. Kan pasal tha dang ten rin tlak lo e tihna lam ni lovin a hmuipui pu ber a awm ta lovah chuan kan che fuh hlei thei si lo. Chuvangin dar chawn pasal tha mang vuka kha kan pun ta kha nia. A ni leh che kawi te rawn kalin a rawn che fuh hlauh a. Kan khaw ti ral titu sapui an rawn tuk zal a, lawm man pek a tum khan E, nakinah i fanu i min pe la tawk mai, tiin a fiamthu satli emaw ka ti a, niang hmiang ka lo ti mai si a, chu chu a ni chuan tak tak emaw tiin tun thleng hian ka fanu hi rawn beisei zui ta ni. Hetiang thil hi kan thleng ta nia, vawiin lamah pawh dar chawn val ten an haw dawn thu kha min hrilh thlap nghe nghe a, engmah thil tha lo leh hetiang lam hawia chet tum awm ang pawn lan lo vangin tha te tein ka lo thla. Mahse, daiah ka fanu te thian dun thingphur lo changin chempui nen an vauh beh hnuah an khaw lam panin an kalpui ta mai sia. Kan then kawn valte dai vakin lo tawng fuh hlauh lo se chu an khaw thlengin an hruai tawh ang. Then kawn valte khan an lo tawng fuh hlauh va, dar chawn val pathum laiin an tluk pha. Tichuan zanina kan inkohkhawm chhan ber chu hetiang kan nih takah chuan Dar chawn khaw lam hin ngawi mai maiin ka ring lo. An tlangval pathum thihna vang hian Dotlang khaw lam hi a rawn hawi leh ngei ka ring a. An lo lan hun kan nghak dawn nge? Darchawn khaw lam kan pan hmasa dawn tih chungchanga ka pasal tha leh val upa te ngaihdan ka hre duh ni. An ti charh charh a, Lal inchhung chu reh nghal thiap mai. Thuam kunga chu rawn tawng hmasa. Lalpa, hei kan upa te hian a hminga pasal tha ve na fam chu kan thu leh hlan ngaichang deuh niin ka hria, a tawng hmasa kan tang mai nge? Nia, Mangvu ka mi zia leh a hawi her te, kan khaw chhunga thawveng taka vei vak thin hrim hrim pawh hi tlangval zingah hian ngaithei lo tak tak an kat nawk tawh mai a. Amaherawh chu kan lal sawi ang deuh khan kan khaw tana thil tha min tihsak tawh tu ni vangin a chungah ngawih kan chuh hram hram a. Amaherawh chu tun tum thilah hi chuan Darchawn ho hi an ngawi mai mai na rinawm lo. A dam khawchhuak zingah Mangvuka tang tlat mai leh nghal a, a rang a rangin Dotlang khaw lam hi rawn hawi lein ka ring. Keinin a lo sakuh ser nghah tawp ai chuan a nih nih ni turin kal chilh mai la. Chu chu khawchhunga nu nau leh tar chak lo zawk te tan pawh a him zawkin ka ring, a rawn ti ve a. A thusawi kal hmang ngun taka lo chik tu Dokhara chuan Dotlang khua te hian Darchawn khua te hi an zuam lutuk lo deuh niin a hria. A rin dan hi a dikna chen pawh awm a ni. Pasal tha neih thu hla chuan indawr tawk viau angin lang mah se, Mangvuka leh a thachhang dawltute hming an awmna tlang dunga thang hat chu a huhang ringawt pawh a del a rit deuh niin a lang a. Lalchawngzawna chuan, Umm, khatiang kha kan pasal tha te rilru suk thlek a nih chuan a tha kan ti tlang mai em? An tih chuan upa te chu an lo bu nghat nghat a, sawi tur an van deuh a ni. Lalchawngzawna bawk chu rawn tawng leh a. A nih chuan naktip lama chhuak turin Dotlang tlangval zawng zawng lo inpeih ula, Darchawn khaw lam panin in liam mai dawn nia, tiin thu tawp a siam a. Tlangval ho chu Lal in atangin an chhuak a, pasal tha ten Lal in an chhuahsan hnu chuan Lalchawngzawna chuan, Kan thu leh hla chu ka ti ang kha nia, kan then kawn upa te kha enge maw in ngaihdan ka hre lo va, in tlangval te chet dan leh an hawi her enin lam tang atan in it awm hle in ka hria. Kan tlangval te rualin in tlangval te hi an chhuak ve thei dawn em le? Intih luihna lam chu ni hauh lo va, in lo theih tak hlauh chuan kan tlangval te leh kan khaw mipui te tan ngei pawh hian a thlamuan thlak dawn a, tiin a tawngkam hman danah chuan Dokhar a rin lawk dan leh Dotlang khuain Darchawn khaw chunga an rilru put hmang chu a rawn ti lang chiang khawp mai. Ngam lo leh cho lo chu ni hauh lo va, mahse Darchawn pasal tha te huhang leh an chin tlang thang hat avangin An khaw hmachhawn chun chak lo tlang tih chiang a, mahse loh theih lohna in a tlak buak erawh chuan Dotlang tlangval te chu a kaw tawpah chuan an tang ngam dawn tih erawh chu chiang thung a ni. Dokhara chuan, A, Lalpa, keini zawng, tlangval te chunga roreltu pawh kan ni chiah lo va, kan val upa leh kan tlangval te pawh kan lo rawn ve phawt ang a, an ni thu thu ni sela, keinin kal su kal ro kan ti ngawt thei lo. Chuvang chuan kan inrawn ve phawt a ngai ni. Amaherawh chu intih lawm tlan a, that leh that kan inlawm tawn chuan engkim mai hi tluang purh thin a. Dotlang khua kan rawn chuan kai tir a, min dawnsawn danah kan tlangval te hi an lungawiin ka hria. Chuvang chuan inkhaw tana pen chhuah pawh hi an hreh ka ring lo ve, tiin awmze thui tak neiin ka man thla. Dokhara chhanna teh duah chu Zabuka chuan mak a ti deuh a. Han en vang vangin a ni lah chuan a sawi sual a inti lo tih hriat takin a hawi vah mai si a. Lalchawngzawna pawhin Dokhara thusawi awmzia chu a hrethiam khawp mai. E, khawkhat upa tawngkam awm tak i rawn chhak chhuak e. Ni e, in tlangval te nen chuan lo inrawn ula, thil awm dan erawh chu inhrilh rang ila tha nge? A tih hnu chuan Darchawn khaw lam hawi ti tih pawh vawrh zui tawh lovin Ti ti dang an pakai a, lenghnawt ar khuan thleng chuan an ri laih laih mai. Lal in atang chuan an ṭin ta sang sang a. Dotlang upa ho ṭin darh ve te nen chuan an kal rual a, Dokhara chuan, Zan khawthiangah hian Darchawn khaw lam chu i thlir chhin teh ngu hmiang, tiin a ṭhiante chu dinpui a. Dotlang upa te chuan kal pel nak nakin an liam duak hnu chuan Dokhara chuan, Kha Dotlang lal khan min beiseina a sang hle mai sia, enge maw kan ngaihdan le? An tih chuan Zabuka chuan, Kei ka ngaihdanah chuan then kawnval te chu dikna keng kaw a, Mi dik lo te nawr let tura khuanu duan kan ni a, Mangvuka leh Chekawi te chet dan chu mit ngeiin kan hmu a, chuvang chuan kan khaw tlangval te hian Dotlang khaw tlangval te rualin Darchawn lam chu pan ve ngei se ka duh e. Chutiang chuan Dokhara pawh khan lal kha i chhang mai dawn emaw ka lo ti a, an tih chhunzawm a, Dokhara chuan, Buka, Dotlang khuaah hian beisei nei a kal kan nia, Chuvang chuan kan beisei ti hlawhtling tura thangkam ve phawt te kha ngai a, nui chung hian a lo ti a. Hrangdai chuan, Nia, that leh that inlawm tawn a inti lungawi tawn a that zia, Dokhar an sawi khum tawh a, naktu zingkarah kan Lalfapa tan Chawngpiangi kan ri mai dawn em ni? a rawn ti a. Dokhar a tawngkam atangin a tum awm ang leh a tin zawn chu Hrangdai hian a lo hrethiam ve tlat mai. Zabuka erawh chu ngaihtuahna chak lo chi leh ril taka thil ngaihtuah ngai lem lo a ni a, thil awm dan leh Dokhara te pahnih sawi hmang chu a man thiam hlek lo mai. In thusawi awmzia chu ka man lo ve, a lo ti bak hlak a, Hrangdaia chuan. I ka lei lei hman thiam ang hian i ngaihtuahna i hmang thiam la chu khaw khat parawn chu i niang mawle. Engpawh ni se i hriat thiam dan tur chuan Lalfanu Chawngpiang hi kan Lalfapa nupui atan kan dil dawn a, aw ai ti theitu chu an Lalpa Chawngzawna hi ni dawn a, intih lawm hmasak a tha e kan ti nih chu buk hnap an ti zek a, Zabuka chuan a hrethiam ve ta uar mai. Mahse, a tawpa buk hnap an ti kher chu a lo duh vak bik lo a ni. Khati kha chuan min ko tawh lo teh aw Hrangdum, a lo ti a, Dokhara chuan, Engpawh ni se Valupa chhun vawr a biai la, kan tlangval ten do tlangval te rualin Darchawn khaw lam chu pan se pawi kan ti lo tlang a nih hmel a, an tih leh chuan dinmuan reng chi ni lova an thlen in lam pan chuan anni pawn kal ve ta. A tuk khua lo var chuan Valupa chhun vawra leh Thenkawn tlangval te Zawlbuk a riak an ṭin mek laiin Dokhara chuan Valupa chu ko peng a, thil awmzia chuan hrilh zung zungin Thenkawn valte pawhin Valupa chhun vawra leh Dokhara inbia chu lo ngaichang a, chhun vawra lo let leh hnu chuan Dotlang khuain an hun tawn mek kan hriatpui a, Kan upa te khan do tlangval te rual a, Darchawn khaw lam hawi a kal ve chu tha lawm ni tiin tlangval ho min rawn a nih chu. Enge kan ngaihdan le? An tih chuan a ral khai a rawn ri phat mai. A nuam ngawt ang chu, a lo ti a. Midang te pawh chuan pawi an ti lo tlang a ni tih an hawi her atangin a chiang reng a. Val upa chuan Dokhara te thlen in lam chu hawiin Luhka lo ding reng Dokhara lam hawi chuan a kut an zap zauh a. Thenkawn valte chuan Darchawn khaw lam chu an pan ve dawn ta nih hmel e. Chutia an rilru pun hmanga chian takah chuan Dokhara chuan Zabuka leh Hrangdai te thlen in lam chu pan leh a, Lal inah chuan an chuang kai leh ta. A la hma deuh bawk a, Dotlang upa te hmel pawh hmuh tur a la awm lo. Lal fanu Chawngpiangi erawh chu lo tho daih tawh a, Tui chawi turin tuikhur lama pan tawh a ni. Lal ina thut hmun ten rem fel hnu chuan Lal Chawngzawna chuan, E, kan then ko nupa te chu zing thang thangah sawi duh nei hmel te pawhin pu a kan hriat chu, an tih chuan Dokhara chuan, Nia, Lalpa, sawi tur kan nei chu ni mai e. Nizan lama kan sawi tak ang khan kan tlangval te nen kan inbe rawn a, then kawnval ten kut an thawhna leh chem sen an lek hmasak tawhna thil avanga Inkhua hian buaina tawk ta riak an ngai deuh cheu a ni. Chuvang chuan kan tlangval ten inthiar fihlim theiah an inngai lo va, in tlangval te rualin Darchawn khaw lam pana thawh chhuah ve chun duh a ni, an ti hmasa te te a, Lalchawngzawna chuan, E, a ni tak maw, a thlamuan thlak hle mai. Thenkawn khua zawng tun hma tang tawh a, Thenkawn sahuai tian chal, pasal tha huaisen te khawsakna hmun kha ni miau mai a, Pasal tha huaisenin an kai hruai a, nun chan an zirtirna hnuai khawsa tlangval te chu thlamuanpui tham an ni ngei dawn tih pawh chiang e, tiin a tawngkam atang chuan a hma thu mek pathum te chu Lusei tlang dung tluan a thang then kawn sahuai te an nih tih reng a hre lo a nih hmel. Dokhara bawk chuan, Lalpa, kan sawi tak ang khan zing thang thanga ka rawn kai chhan hi pakhat a la awm a, Dotlang khua ka rawn chuan kai chhan chu i hre vek a. Kan Lal fapa tan ran ngo zawng a rawn chhuak kan ni tih pawh i bulah kan sawi tawh a. Keini khuain kan phu nge phu lo kan ngaihtuah thiam meuh lo va. Mahse, i fanu hi kan Lal fapa nupui atan kan duh a. Hei, tukinah hian zahfakah lu em a chhum lawng e tiin kan Lal fapa tan kan rawn pen chhuak pah bawk a nih hi mawle. Kan boruak hetiang a nih kara engtin nge kan awm zui zel dawn a hriat lo va. Zing thang thangah kan rawn lut rum rum mai chu nih hi mawle. An tih dap dap chuan Lalchawngzawna chu ngawi vung vung mai. Nia, uangpui chang lo ila, ka fanu hian inleng te chu nei ve nek nek thin a. Keini nu leh pa tan chuan chutiang khatiang chuan ti rawh tiin kawppui chungchangah kher chuan nawr luih tumna kan nei lo. A pawimawh berah chuan ama duhthlanna i ni sela, amah te pawh kan lo rawn veng a. Tin, ka upa te nen pawh hemi chungchang hi kan lo sawi ho dawn nia, tiin a lo chhang a. Chutiang chu palai hmel an hmuh vawi khatna, nu leh pa tam takin palai te an chhan dan thin a nia. A tha lam ngen hawi dawn a chhe lam tih hriat ni lo mah se, Dokhara chuan, Nia, Lalpa, keini khua hian i fanu hi kan phu e, kan tihna lam ni lovin, Kan khaw lal nu la ni mai tur atan kan awt em mai a, tlawm leh zah pawh dawn lovin kan rawn dil tawp mai cheu a ni. Eng pawh ni se, a tha lam kan beisei a, Dotlang leh Thenkawn khua ten inkungkaihna nghet zawk kan neih theih kan beisei nia, an tih chhunzawm leh a. Chumi hnu chuan lal in atangin an chhuak ta. Kawtkai an thlen chuan Zabuka chuan, E, kan do khar a zet chu tawngkam i lo thiam zuah zuah kha le, Tiin a nui huk mai. Dokhara chuan, A hun leh hmunah te chuan thiam a ngai ve bawk alawm, a lo ti mai a. Hetih lai hian Lal fanu Chawngzingi tui chawi leh Thenkawn Lal fapa ngur dai lo a zawl buk atanga haw tur Valupa chhun vawra te thlen ina lut kawi lawk a rawn chhuah leh chu kawngah tak an chhuah rual avangin Lal in lam hawi chuan a rawn chho dun a. Chu chu Zabuka chuan an thlirin Khu en mah teu nupa ni awm tak an nih khu mawle, an tih chuan Hrangdaia chuan, Kha, kan Dotlang lal pawh khan chutiang taka min hnial bur hmel a put loh kha mawle, kan hlawhtling a nih pawhin thil mak a ni lovang. A hmel leh hawi her atang khan kan lal fapa chungchanga rilru put hmang chu chiang reng alawm, a lo ti ve a. An lal fapa leh Dotlang lal fanun tawh hma chuan thlen in lam panin an peng ta daih a. Thenkawn valte pawh Dotlang tlangval te ruala Darchawn khaw lam pana thawk chhuak tur an nih vangin an inpuah chah ve tho a ngai a. Khual khaw lama awm mah se chumi tuk zing atang chuan an hriam te an chei tha a. Dotlang tlangval te ang thovin an buai ve nak nak mai. Chutih laiin Darchawn khaw lamah thung chuan Khami nia Dotlang Lalfanu Chawngzingi an kut atanga chhuh sak a an awm hnua tlan chhe ta Mangvuka kha hmanhmawh takin a tlan par par a, zan khua chuan chaw lovin an khua pan a. Dotlang khua vawi tam tak lo chuang kai tawh leh a mual inkhawh dan baka khan remchang zawng zawng hre vek a nih vangin zan thilah pawh buai lem lo. Meichher nena an khaw lam panin A tuk chawhnu lam Behliang mun hun velah chuan khua lut a, Dotlang khaw chunga thinrimna leh Thenkawn tlangval te nin rawlh avanga a tum hlawhchham ta chuan a ti thin ur zual a. An khawpana kal chhung zawngin a rilruah ruahmanna chi hrang hrang a nei a, chung zinga a tha ber leh lal hnena thlen dan tur duang fel sa thlapin lal in chu pan a. A ni lo thu hretu dangawm tawh chuang hek lo le. A sawi ang chu thutling a ni zel mai dawn tih hre ranin Lal in chu kai ta ni. Chutia an pasal tha chhuan vawr, a che kawi te nena Dotlang khaw chhunga va kai a, amah chauh a rawn let leh ta, thinrim vanga meng sen rum mai an hmuh chuan Darchawn Lal Zatluanga chuan a pasal tha chu lo chhawn vat a. E khai, pasal tha mang vu ka lah ni reng chuan in zin kha in rawn haw tawh em ni? Khawi ange naute? A lo ti a, ani chuan, Lalpa, anni chu rawn haw tur an awm tawh lo, a an ti deuh hmuk a. Lal chuan, Enga ni, tawhsual in tawk tihna em ni? a lo ti vat a. Lalpa, keini lam tan chuan tawhsual kan tawk chu ni mai e. Mahse Dotlang ho tan erawh chuan an ruahman ang thlapa thil thleng a ni, an ti leh te te a. Lal Zatluanga chuan, Enge thil awmzia han sawi chiang lo lo teh? a lo ti leh takah chuan. Nia, Lalpa, eng dang a ni lo ve. Khaw inthenawm, u leh nau ang mai khawsa tawn nia ka inngaih laiin Dotlang khua te hian ralpui phiarin min lo phiar reng mai hi lo nia. Khatia an khua kan chuang kai kha, khaw chhunga kan awm lai chuan engmah buaina kan tawk lo. Mahse nimin lamah khan mahni khua te pawh ngaihawm ve a tawi tiin rawn haw kan tum a. Dotlang lal ngei pawhin kam thain min thla a. Mahse kan tum loh lamah ruahmanna tenawm tak an lo siam a ni. An khaw lungdawh mual zawh thla kan khaw lam kan pan laiin kawng lakah min lo chang a, kan inrin hmain min kap thut mai si a, ka kalpui te an tlu fai vek a. Kei erawh chu silai puah rual deuh thaw a ka zuan sawn avangin ka him pha a ni. Thiante ruang tlan san a, kan khaw lam pan a rawn kal tluk a hreawm tih kha ka la nei ngai lo. Thiante thlavang hauh ngam lo leh chhan ngam lo a tlan chhiang riakah ka inngai a, ka lung hi awi thei lo a ni. Mahse khaw lam pana ka rawn kal loh chuan Dotlang ho thil tih leh an ruahmanna tenawm zet mai kha engmah hre lovin Darchawn mipuite hi lungmuang takin an awm dawn si a. Kan mi leh sa te nun nan la ta bawk si nen keini lam kan er let ngei dawn tih hriain chumi hma rawn chet chuan tum ngei ka ring a. Lo inralrin theihna tura chin thlen vat ngaiin ka hre si. Tlawmin tiru vawng vawng chungin kan khua ka rawn dai lut a ni. Chuti ni lo se chu ka thei anga tam ka thih chilh tur a nia, tiin an inseh ruh ṭalh ṭalh a. A thinrim hmel thim ruih mai leh a mitmeng tur khui mai aṭang chuan dawt sawi hmel a pu lo. Lalzatluanga chuan, Dotlang ho chuan kan tlangvalte thisen an chhuah ngam a maw? An ti leh chuan Mangvuka chuan, Lalpa, a kaihruaitu leh a hotu chanchang ka nih vangin keima thiam loh leh ka mawhphurhna pawh ni e. Mahse Dotlang ho khan khatiang rilru khan puang tih rin ngaihna ka hre hauh lo va, an thangkam kan dai per a, nun an chan ta ni, an ti leh a. Lalzatluanga chuan, E, pasal tha, i thiam lo a awm reng reng lo. Dotlang ho lem chan thiamna in a bar a khaih cheu a, in tum loh thil thleng thut avangin in inveng seng lo tihna a ni mai. I thinrimna leh i inthiam lohna zawng zawng pawh ka hriat thiampui lutuk che nia. Engpawh ni se, i ho ngeiin Dotlang khaw lakah ka tlangvalte thisen phuba chu kan la tur a ni. Engtik lai khan nge kan Dotlang ho chuan min lo ngam ve tak a? Kan puihna dila kan khaw rawn chuang kai mai mai thin. Eng ti tih tia hriam te min an lek khum chu le. I hovin chhuak ula, Dotlang khua chu va um darh vek ro. In chhuah hun tur pawi thu thu ni se, nangin ruahmanna lo siam mai teh. An tih chuan Mangvuka chu bu nghut nghut mai. A ruahman anga thil a kal tluang purh mai chu a ruk tak chuan a lawm a ni. Chutia Lalzatluanga berin thu tawp a siam takah chuan Lal in atangin a chhuak a. Zan lamah chuan Zawlbukah kaiin a tuk zing tuk thuan ei kham lama Dotlang khaw lam pan a chhuah leh nghal mai chu duh rum rum a. Amaherawh chu tun tum bikah chuan a huho a thawk chhuak nghal burh lovin mi sawm vel thlan chua chung mite nena rawl ral a chet chhuah phawt chu a duh dan a ni. Amah ngei pawh tel ve duh a, Dotlang khuan va chet dan tenawm zet mai kha sawi chhuah a nih loh nan an khua buaina lian tham tak va chawh chhuah chu tum a ni. Mi sawm vel hruaina chhuak anga Dotlang mi leh sa an hmu piang te lun lak sak anga chu chuan khawhnih inkarah buaina lian zawk a chawk chhuak ngei dawn a, buaina bul intanna lam aiin buaina sosang zel chuan ngaihven a hlawh zui dawn nia hriat avangin rawl ral a chet phawt mai chu duh a ni. A tum ang ngei chuan chumi zan chuan Darchawn tlangval zinga a rintlak deuh thiau mi sawm vel a thlang a, chung mite nen chuan a tuk lama Dotlang khaw lam pan turin an inti fel a. Mangvuka hi pasal tha lungmawl tawngpawng huaisen ngawt a ni bik lo va, Dotlang khua te hian an khua Darchawn khua hi an zuam chiah lo tih hre ve kar a. Khatiang khan an khua chet va tho mah se, Dotlang ho hian a boruak tial zawnga chet an lak ngam a ring lo. An karah palai thlak a, inremna lam hawia ken cheh duh zawk a ring a. Chutianga thil a kal a nih chuan an va chet dan leh Lal fanu Chawngzingi leh a thian nun man ngawt avanga buaina intan dan te chu thup thei ni dawn si lo. Chuvang chuan an buaina vual zawnga chet lak vat chu an mualphona khuhna tha ber niin a hria ni. A tuk khua lo var chuan tuk thuan ei kham a, Darchawn tlangval sawm chuang a duang taka Mangvukan a thlan chhuah te chuan Dotlang khaw lam an pan ta. Hemi ni hian Dotlang tlangval te chuan an khuan rawn chhuahsan ve chiah bawk a. Darchawn khaw lam hawi chuan rawn kalin an zingah chuan Thenkawn tlangval te pawh an tel a. Thenkawn upa Dokhara te erawh chu an zingah chuan an tel ve lo. Darchawn khua leh Dotlang khua hi an inkar ni khat tha zet kal a ni a, a tu lam lam pawhin kawng lakah hun an hmang rei dawn lo a ni tih a chiang reng a. Mangvuk a haw rawn thawk chhuak mi sawm ren rawn te khan Dotlang val te hian tawk a nih ngat chuan khawkhat tlangval zinga ngaihtuam loh thiau thlan chhuah mah ni se, Thenkawn val te nena hmachhawn tur em chuan an ngaihtuam deuh dawn a, chutih rualin eng pawh thleng thei a ni. Mangvuk a ho rawn thawk chhuak Darchawn val te chuan tlangdung khan chu rawn zawh zel a, tah chuan zan riah zet a, a tuka kal leh tum chuan Mangvuka chu hawi vung vung a. Helam atang hian kal zawk ang u. Dotlang khaw lungdawh lama chhuak lovin an khaw hmar phei lamah kan chhuak ang a, tichuan kan tan pawh chet lak a nuam zawk ang, a ti bul bul a. Tlangdung khan pui zawh lovin mual pang per atangin luite kuamah chuan an lut thla a, Dotlang khaw lam pan chuan an kal leh ta a ni. An zawh lai tlangdung chu zawh zel se chu chawhman kal leh chuan Dotlang valte nen an intawk ngeiin a rinawm a. Mahse khan pui zawh lovin luite dung an zawh a, Dotlang khaw hmawr lama chhuah chhoh an tum ta tlat mai si a, chu chu an him phah dawn ta nih hmel. Chutih lai chuan Dotlang tlangval te pawh Thuam kung ho rawn kal hmasa te chuan an khaw lam hawi a hnu lang dup mai te chu an hmu ngei mai a. Mahse a hma lawka Mangvuka leh thian te hovin an khuan rawn pan laia an hnu hmanhut chhiah te nia an ngaih avangin an bih zui lem lo. Darchawn khaw lam pan chuan an kal ngat ngat a, a hnung lama tlangval tam zawk rawn kal Thenkawn tlangval te tan chuan an hma do tlangval chuti zat kal liam tawh te hniak bak chu engmah hmuh leh hriat tur awm tawh lo. Chutiang chuan khua leh khua buaina insiam sak tum ve ve in an insul pel ta nia. A tu lam lam tan pawh chet a awlsam sawt dawn tih chiang reng a. A bik takin Darchawn tlangval te tan ngat phei chuan do tlangval zawng zawngin an khuan chhuahsan a. Tunah Darchawn khua chu hriam chawi tur pawm lo, hmeichhia leh naupang hlangawmna khua chauh an ni tawh mai sia. Tlangval sawm lek tan pawh duh tawk a suasam theih tur a ni tlat mai. Chutiang chiah chuan Darchawn khaw lam pawh an tlangval zinga a thei ber leh an thlamuanpui ber thin ten Dotlang lam an pan duak mai sia. Khaw chhungah tlangval eng emaw zat la awm mah se, kaihruaitu tur than awm miau loh chuan Dotlangval te tan pawh huphurh awm a awm hauh lo va. Mahse, tlangval rual eng emaw zat an la awm avangin Darchawn tlangval te ai chuan an kawng a hau tak deuh dawn a ni. Chumi ni nilenga Darchawn khaw lam pan an kal leh hnu chuan nitlak hma deuhin an khaw hnuai kawrte kamah Dotlang tlangval te bakah Thenkawn val te chuan thu ngawi thuap tawh a. Pasaltha Thuam Kunga chuan khawchhung bih turin tlangval pahnih tir a, a khaw neitu leh a hmuipui pu te chu Dotlang tlangval te nih miau vangin Thenkawn val te chuan thu leh hla nei an tum lem lo. Valupa chhun vawra pawhin Dotlang pasaltha leh Valupa te hmakhalin engmah sawi lem lo va. Hetih mek lai hian Darchawn pasaltha Mangvuka haw thawk chhuak te pawh Dotlang dai chun chuang kai ve tawh a, hmanhmawh taka chen nghal chuk chuk thei leh thawm dim lo baksaka khawsak ngawt na chi nih lo vangin daiah chuan khuan nghak thim a. Khua thim tak tak hmain Dotlang khua chu bih chiang hmasa ngat se zawng an khaw chhungah tlangval an awm meuh lo a ni tin hre tur a nia. Mahse khaw thim hnuah bak chet chhuah chi ni an ngai lo va, chu lo rengah khaw luh chhuah zawnga chet chu an tum lem lo vangin Inthiar a rawn tla fal deuh leh a tuk lamah pawh hnathawka khu a rawn chhuahsan tlem a tla fal deuh te chu an lu lo laksak hmiah hmian tum a ni. Rawl ral a che tur an nih miau vangin Dotlang khaw chhung lam chu an rilruin a tin zawn lem lo va, Daitamah chuan thuin tute emaw zanriah bar kham inthiar tura kulh pawn rawn chhuak an awm takin tiin an ring an fan a. Dotlang khaw chhung lam atang chuan tum an rawn chhuak mai si lo. Pasaltha Mangvuka chuan. Ka rin dan chi a ni, thil an tisual a ni tiin inhria. Dar chuan valte thinrim er let an tawng dawn tih hriain an lo ral khel lawk a ni hi. Ti hian an nghak deuh ila khua te an var se. Khua chhungah kum tluanin an tawm thei dawn hleinem. Tui emaw tal chu rawn chhuak ang. Ei leh in tui sik tak ngial pawh lam khawm a rawn chhuah hun chu awm dawn hrim hrim an ti leh bul bul a. Tawngkam an thlah dan vel a thiamin an lalpa rilru suk thlek pawh dawt ngial ngan hmanga kai her thei kha ni miau mai a. A thusawi chuan a tlangval hruaite rilruah pawh Dotlang ho chu a thiam lo zawk leh a tisual hmasatu zawk nia ngaihna chu a tuh nghet hmiah mai ni. An pasal tha phan chang mang vuka berin dawh thei taka nghah rih a tih takah chuan chumi zan chuan tumah che chhuak lovin Daitam hmun biru lai deuhah chuan khuan nghak var a. Chutih laiin Darchawn khawdai lamah thung chuan Khawchhung en thla tur an tirh tak te pawh an rawn kir leh tawh a, an thu rawn hawn chuan do tlangval te chu ti hrilh hai lek lek zawk a ni. Khawchhung en thla tur an tirh tlangval pakhat chuan, Darchawn ho chuan an khua kan pan dawn tih hi an hre lawk emaw tih mai tur a ni. Kulh bang hmun tinah ral veng an inda a, kulh kawngka pawh tha takin an khar a, khaw luh chhuah pawh har khawp ang Tiin thil awm dan chu rawn sawi a, kulh chhung lama ṭan lo khawh tan hian a rawn bawhtu lamin an tam hneh viau te nih loh chuan chet lak a awlsam a. Khaw chhung tlangval an ṭangrual ṭha nih ngat chuan an aia tam zawk fe pawh an dang thei tlat ṭhin a. Kulh chhung awmte tan kulh rawn bawhtute chu hmun awlsam a, silai hmeh puah leh fei khawh thleng pawhin a remchang zawk tlat mai a. Kulh va bawh chilh ngawt tu nih chu thil chak awm a ni lo. Darchawn tlangval te pawh an fimkhur hle ni tur a ni. Kulh chhung lam hmun hrang hrangah chuan ralven buk an sa. Chung ralven buk te chu thimhlim atangin luah tunawm nghal pang mai ni. Pasaltha Thuam Kunga pawh a ngaihtuahna buai ta map mai. Kulh an bawh nih chuan khawchhunga mite an lo inring tawh dawn sia. Engemaw zat tin nun an chan dawn tih chiang a. Chu chuan a ngaihtuahna a tibuai zual a, mahse Darchawn khua luh chhuah a hnehna changtu zawk nih an tum a nih chuan kulh chun chhut tlang nge nge a ngai a. Han hawi vang vangin a ngaihtuahna buai ni tih hriat tak hian an thaw hawk a. Darchawn khaw dinhmun leh an tlangval neih dan a hre chiang a, tawngpawng bawh ngawt chi nih loh zia pawh chiang. Chu chuan a ngaihtuahna pawh tibuai reng a ni. Lo inralring viau lo se chu an tan chet a awlsam dawn tehlul nen. Mahse, an tum leh beisei angin thil a kal ta bik lo va. Kan thenkawn pasal tha te khan eng ruahmanna ngei neih le? Tiin Val upa Chhunvawra leh thenkawn tlangval te lo thu khawm lam chu hawi a. Chhunvawra chuan a bula thu Dokhuma chun mitmei zauhin, Dokhum, nangin ruahmanna an siam teh le? An ti a. Valupa hian Dokhuma chu a pa ang chia fing leh hetiang ralrel nikhuaah chuan ruahmanna siam thiam tak a ni tih a chiang tawh a. A kum thuah chuan Thenkawn val an zinga tam zawk te ai naupang zawk a ni a. Chutiang hun pawimawhah pawh chuan a ring tawk hle tawh tih a chiang mai. Chutia Valupain hming malmana rawn lam chhuah takah chuan Dokhuma pawh rawn ding a. Dotlang pasal tha leh hei keini khawlam val upa te pawhin ruahmanna tha tak chu innei thoin ka ring a. Amaherawh chu kan val upa in hming malmana min an koh takah chuan hetiang hian ruahmanna kan siam chin ange. Dotlang tlangval zinga awm khauh zual sawm baka kei leh Thangvungan khua kan pan hmasa anga keini hovin kan duang thala ruahmanna kan siam fel hunah chang kan rawn tum anga chumi hnu chuan i rawn chhuak ve dawn nia. Kulh hma lamah kan lo ngaichang ang cheu. I rawn thlen hunah ralven buk i rawn kap anga, chutih laiin keini hovin kulh kawngka sut tlang kan lo tum ang, tiin amah ngei chu hmahruai turin a inpe nghal a. Kulh kawngka sut tlang dan tur ruahmanna neih dan chu chip chiar takin sawi lo mah se, Dotlang pasaltha Thuam Kunga chuan a ring tawk hle ni tur a ni. Dotlang tlangval zinga awm khauh deuh sawm a thlang chhuak a. Thangvunga leh Dokhuma nen an vaiin mi 12 chu thawk chhuak hmasa turin an inpeih ta. Chutia a hmasa tur ten kal takah chuan Ralkhaia pawh rawn ding ve a, a thiante hnungah chuan a kal ve nghal chat mai. Tumah inkir turin an ti bik lo. A hma hruai kal te chu mi 13 zet an nih phah ta a ni. Ralven buk uluk takin an dah a ni tih an hre tawh a, tawngpawng hmanhmawhah thawm neih ngawt chi la a ni lo. Muang marin Darchawn khaw lam chu an hnaih a, kulh bang sang lai chu an awmna atangin thlaeng dul raih hnuaiah chuan an hmu phak a. Dokhuma chu ding chatin a bula thing luang chhung rual chaw bel tiat zet tur chu en a, chu thing chu nu thenkhat hruang hrau deuh ten dai hnaian thing hal kih niawm tak a ni. A ro hmasa a ler lam chun tan bul nual tawh a, Dokhuma chuan, Umm, hei hi that dawn hi. Kei leh Thangvunga a hma tawngah kan tang ang a, Ralkhaia bakah midang zawng khan hnung lamah rawn tang ula, hemi hmang hian kulh kawngka saw kan su hawng ang. Mahse kan thiante hnung lama mite khan thawm a rawn neih hun kan ngaichang ang a, an ti bal bal a. An inpeih ta tih chuan chang a tum ta rai a. Darchawn tlangval te chu inralring sa awm an nih vangin khawimaw lai atanga a ruk a rala khua luh chhuah chu thil harsa tak a ni dawn tih Dokhuma chuan a chiang a. Chuvanga chang pawh han tum raih kha a ni. Kulh chhung lama mite pawhin chang tum thawm chu an lo hre ngei mai a, an ri hak mai ni. Dotlangval rual te pawhin Darchawn kulh kawngka chu an rawn hnaih phei a, An ni zawngin thawm an dim tawh lem lo. Hmanhmawh taka rawn kal buan buan an nih vangin rei lo tea kulh chhung lam atanga thal rawn thlahna hun remchang lo melh ve rengtute tana hmuh chian theih si lovin phen tur remchang phen chungin an pil bo zung zung a. Chutia do tlangvalte dai an rawn hnaih takah chuan Dokhuma chuan, Khaile, kulh khi kap ro le, an ti a. Chumi rual chuan silai hum te chuan tum bul fuk em em pawh nei lovin kulh kawngka bul vela ral ven buk chun rin kah ta dawt dawt mai ni. Kulh chhung lam atang pawhin silai rawn puak nghal a, Dokhuma chuan, A kha tawkin silai kha lo hmet puak reng ro, tiin a cha a hma tawnga chhuahpui te hnenah chuan, Khaile, kulh kawngka chu tlang ang aw, tiin thing luang lian nelh nawlh hlam thum vel zet tura sei chu a hmawr lamah an chawi kang a. An ti ang chuan midang pawh chuan rawn ti ve nghalin hma lam panin an tlanpui ta pur pur mai ni. Hetih laiin do tlangvalte chuan silai puak ri chawl hauh lovin ralven buk vel chu an lo kap thuai thuai a. Kulh chhung lama mite tan pawh langsar taka din chhuah chu thil tih chi ni lo. Kulh hma lam atanga thing luang lian tha nelh nawlh zawn chunga Dokhuma te rawn tlan mek pawh chu thenkhat chuan an lo hmu a. Mahse chung ho lo kap tur an din chhuah pawh chu ngamawm si lo. Thaw leh khatah kulh kawngka chu ri burin chhung lamah chuan a rawn awn lut bawi a, kawngkhar chu chhe nghal ti ti a. Mahse mihring tana luhna tur em chuan a la chhe lo deuh ni tur a ni. Dokhuman vawi khat leh an tih fiak thak chuan thingtuai chu inchhung dung chen vel zet an tawlh let pui a. A hma lawka an sutna hmun ngaiah chiah chuan an an su nawn leh ta le. Darchawn ho kulh kawngkhar chu tla tawp mai ni. Dokhuma chuan, Tumah lu rih loh tur tawlh let ang u, tiin kulh kawngka su tlatute chuan an thing luang zawn lai chu lei an theh thla a, bihrukna tur an zawng ve ta. Hetianga Dokhuman insaseng a rawt leh chhan hi eng dang vang a ni lo. Kulh kawngka chhe rup mai kha Darchawn tlangval te pawhin an hmu ve vek dawn a, chulam hawi chuan an hriam ten lek dawn a ni tih a chiang reng a. Kulh chhung lut hmasa te chuan silai mun dawng nawlh nawlh tawh mai dawn a ni. Chuvang chuan tawngpawng bawhchilh ngawt chu thil tih chi ni lo. An insaseng hnu chuan kulh chhung lam atangin silai muin a rawn um zui that that mai reng a. Mahse, Dokhuma ruahman anga an insaseng leh hman avangin a tumah chu rawn kap fuh lem lo. Kulh kawngka lam saw kap ro le, an tih leh chuan do tlangval te chuan an silai ken te chu chu lam hawi chuan an kap ta. Silai muleng vel a tam avangin kulh chhunga mite pawh an him seng ta lo a ni tih hriat takin ṭe that that thawm a awm a. Chutiang chiah chuan do tlang tlangval lam pawh an him kim bik chuang lo. Darchawn tlangval te silai muleng velin a den fu vangin pahnih ngawt chun thal ve ran tawh mai a. Kulh chhung leh pawn lama silai puak tuar tuar chu thawng leh khat a reh ta duak mai ni. Chutih lai chuan Dokhuma chuan, Khaile, lut ang u le, tiin Dotlang tlangval leh Thenkawn val te chuan chem an phawrh a. A rawl tawp a au chungin kulh kawngka lam pan chuan an tlan ta hum hum mai ni. Kulh chhunga mite tan pawh silai an sawh buai lai taka hmelma ten an rawn bawh chilh takah chuan silai lekna hun a awm tawh lo. An chempui phawrhin tan an lo khawh ve a. Dokhuma leh Thangvunga chuan hma an hruai a, an hnung chiah ralkhai a rawn tel ve bawk a. A iptepuia lawr vur khawpa ah a talh tum chu Thangvunga chuan a lek tawh a. Dokhuma pawhin chempui chu nghet taka humin an hnung a rawn tlan ralkhaia pawhin chem a rawn hum pir nasa mai. Kulh chhungah chuan a rualin an zuang lut ta. Kulh kawngka hmachhawn zawnga Darchawn tlangval An hriam nena inring taka lo ding khawng te nen chuan an inbawh chilh ta rep rep mai ni. Dokhuma chuan a hma zawna mi tlangval chu a chhip a an sat a, chu pa chuan a chempui lo lek kang uaih mah se a chhip zawlah chempui pil hmawk avang chuan a chem chu vai zui lo leiah chuan a tlu hnawk a. Dokhuma chuan a chem chu rang taka vai leh nghalin Darchawn tlangval insiam remin a chem a rawn vai tur chu a lo sah khalh a, chu pa nghawngah tak mai chuan a ri chawk khawp hian a sat a. Khatia hmalam bawh an zuang lut chiah kha Thangvunga pawh bawr tu ngah nghal khawp mai. Darchawn tlangval chuan a rawn zim nghal hak a, mahse Thangvunga chuan a talh tumin an hawl a, Chempui hum a rawn bawh chilh tum ngawt tu tan chuan talh tum chuan a hawl thui deuh sia. Thangvunga rawn bawh hmasatu tlangval pahnih chun leng nghal lawp mai ni. A talh tum lian zet mai. A hum tu thahruin a tlin bawk si vanga ri fur fur khawpa vaih lo dawngtu nih chu thil nuam a ni hauh lo vang. Darchawn tlangval pahnih te pawh an awm bawr a hlap kha nia. An dam chhuak dawn lo a ni tih hriat takin an tlukna ngaiah chuan an thal reng a. Pawn lam lang theiah chuan thisen chhuak tam lo mah se, Thangvunga talh tum chuan an awm ruh chu vawtliakin chhung lamah thisen a put nasa hle ang tih chiang a. Mengval pawp pawpin rei lo teah chuan hmai duk tlukin an thi a. Thangvunga chuan timna chhe te mah nei lovin Amah rawn chhun tumtu khup bawr velah chuan a lo hlap leh pawp mai a. Chu pa khup tawn tawn chu a ngam lo a tawng fuh tih hriat takin hnung lamah chuan a thlep phei hnawp a. A khup chu insawn ta daih mai ni. Chutiang chuan dinpui reng chi ni lo va, vawi lehkha dan thihpui tur chi chu ni lo mah se, a dam khawchhuak leh anih pawhin a ke chuan a kal tawh kher lo mai thei ni. Ralkhai erawh zawng a pate deuh bawk a, a thiante angin hmelma tlangval te chu a hawl veng duak duak ve lem lo. Kulh chhunga zuang lut kha tlangval amah ai lian zawk daih mai nen an inbitum a, Ralkhai an lei rap fel chiah tih chuan a rawn bawh chilh ta sia. Ani tan chem vaih chhuahna hun awm lo. Darchawn tlangval a rawn bawh chilh tu tan pawh an inhnaih chilh em avangin Han sah vak ngaihna awm bik chuang lo va, Ralkhaia chu rawn bawh thlu phei a, an inbawh bet ti tih ta. An tlukna lamah chuan Ralkhaiin a chempui a thlauh daih mai leh nghal. A vannei siam leh a tum reng vang pawh ni lovin amah rawn bawh tupa chem chu a phek zawngin leiah chuan a delh bet a. Chuti ni lo se chu chu pa chuan chung lam atangin a sat chawrh chawrh tawh dawn a ni. Mahse, an tluk pahin chem chu delh bet ve tlat mai sia. A thei ang chuan chu pa chu a kut tum hmangin a khabeah chuan an dawm chho va, a dak awr awr mai. A tawpah zawng a chem hum lai pawh chu thlah ve ta. Mahse, ralkhai chungah chuan a la thu tlat a. A hnuai zawk awm na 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 chu ralkhai hmai bawr vel pawh a ri ta chawrh chawrh mai. Chutiang ngawt chuan a chan a tha dawn lo tih hriain ngaihtuahna fim put hram hram a tum a. A remchang laiah a thut bet tupain rem veng vawnga rawn dawh a vaihlo bawk lamah chuan a tuan ta. Engmah daidan tuam hauh lovin a saihlum pahniha chuan a man chat mai ni. Chu pa chuan a sahuat a rawn mantu chu a ngaina vak lo a ni tih hriat tak hian a phu zuk a. Ralkhaia hmaiah chuan a rawn chum leh chawrh a. Mahse, Ralkhaia chuan chutia tlawm san ngawt chu tum si lo. A thil man chu pawh thlak a tum a ning a tih tur khawpin a an phih zawk mai a. Chu pa rohlu chu ri tuarin a ṭan chhan a rem lo bawk sia, a na ti lutuk chu kang zawk a. Chutih lai tak chuan Ralkhaia chuan a lehthal ve leh ta thung a. Chung lama ṭan rual chuan chu pa chema delh beh sak chu chhar a. A hrawkah chuan a hriam lam ngeiin a nem bet ta. Chu tlangval hrawk hrui chu a chhum thla hmarh mai. Thisen a rawn chik tuar tuar a. Ralkhaia pawh a chung nung zawk ni mah se, Darchawng tlangval khan kut a lo thlak ve nual hman avangin a hnar chu la thi zawih zawih reng a. A lu te chu hai muai muaiin a mit deuh sulh hian a inhria. A bak chu engmah hriat a nei ta lo. Khatia Dokhuma te ho kul an zuan luh hnuah khan Do tlangval te pawh kulh chhungah chuan a rawn lut ve hum hum a. Darchawn val te chuan rawn bawh chilh miah miah mai sia. An pasal tha awm khauh ber Mangvuka leh an tlangval te zinga a thei zual deuh mi sawm zet maiin khuan chhuahsan sia. Chu chuan tuar a ni tih hriat takin rei lo teah chuan an tawlh ta rawk rawk mai ni. An tualah ngei Darchawn val te chu an thal pheng phung tawh mai a. A dinhmun tha zawk a ding Dotlang val te lah chuan an zuam tulh tulh a. Rei lo teah chuan Darchawn val te chu mi 20 bawr vel bak an ding ta lo. Thimang vek khawpa tan khawh lamah chuan an rilru lo huaisen tawk lo nge ni. Darchawn val te chu Dotlang ho kutah an inpe ta nge nge a. Chuti an inpek hnu pawh chuan tlangval thenkhat thinrim kal laklawh chuan, Mang phir ang u, tiin Darchawn val te chu bawh chilh leh mai an tum a. Mahse, an rin leh beisei hauh lovin Thenkawn val upa Chhunvawra chu Darchawn val te leh Dotlang tlangval te inkarah chuan a rawn zuang lut a. A chempui vilikin duh tawk turin a ti a. Miin ka tlawm e tia damduan inpe nih chuan Tu chungah mah kut thlak tur a ni lo. Lusei u leh nau karah ngat phei chuan a chan tha zawk leh dinhmun tha zawk nih vanga kut tih ram viau te hi tih tur a ni ngai lo, a rawn ti a. Do tlangvalte chuan an hmelma tlangvalte thla vang hauh tura Thenkawn val upa rawn pen chhuak ngawt mai chu an hrethiam lo deuh a. Mahse, an val upa ro tuan Thenkawn val upa sawi kha dik a ni, tuman in hriam lek tawh su, a rawn tih ve takah chuan an inbeng dai ta hlawm a. Val upa chhun vawra pawh engmah sawi lovin a kal sawn leh a. Chumi hnu chuan val upa Rotua chuan, Khaile, heng tlangval te in hnung khi ro le, Lalmua lamah kan inchhawm chho mai ang chu, tiin an kut a inpe ta te chu dim lo baksakin an hnung khir a. Lalmua lam pan chuan an inchhawm chho ta a ni. Darchawn Lalmualah chuan mipui nu nau mang ang leh thlaphang tih hriat tak te chuan lo thu thap mai. Valupa Rotua chuan, Darchawn Lal kha inchhungah khan i tawm reng dawn nge? Tha zai kan auh lai che hian lo chhuak lei tan a tha zawk ang. Auh nawn ngai a awm a nih chuan a hnuin ka rawn hnuk chhuak dawn che nia, an ti a. A awki tang chuan a thusawi chu a tih duh tak tak hmel a. Darchawn Lal Zatluanga pawhin Lal in luh chhuah chu thil tih chi ni lo tih chiang a nia nge? Kawngka chu rawn hawngin a upa te nen luhka chuan a rawn chhuak a. Val upa Rotua chu Lalmualah rawn lutin mipui nu naute chuan kawng an lo kian a. Lal luhka chuan rawn kaiin, Lal Zatluang, i khawchhung hetiang thil a thlen chhan hi hriam, an ti a. Lal chuan, Eng aiah nge ka hriat lovang? Ka mi leh sa te phiar ruin an haw turin lo chang a, ka pasal tha mang vuk a tih loh chu in that vek a. In thil tih dik loh leh in mualphona tur thup tumin tunah min bei zui leh a. Do tlang khua te hi mi ver ther, hnung lam atanga mi phiar ruk ching in nih hi, a lo ti phiar phiar mai a. Valupa rotua chu nui hakin, E khai, i pasal tha mang vuk a chuan dawt hmangin thu lo fah chiam mai che ni maw? Thu dik i hre duh em? I pasal tha mang vuka leh a che kawi te haw tur khan kan lal fanu leh thiannu thingphur an man a, in khaw lam hin rawn pan pui a. Chu chu hei kan thian Thenkawn valte dai vak nen hian an intawng fu a, an ni hian lal fanu leh thiannu chu an chhan chhuak a. A van nei siamin i pasal tha i chhuan ve em em kha a naute thlavang pawh hauh ngam lovin bak lengin a tlan chhia. Nungdam a rawn hawiin dawtin a bum che nih chu, an tih chuan Lalzatluanga chuan, Nangni hian dawt in sawi ni, tunah hian Darchawn khua luh chilin hnehna chang tui ni zawk pawh ni maithei. Mahse hetiang chiah hian ka pasal tha te pawhin inkhuan luh chilh mek a, in Lalpa ngei pawn man ang, a ti ve ta tlat mai le. Lalzatluanga thusawi an hriat chuan Dotlangval te chu an hawi hel hawl mai a. Tunah Darchawn khua luh chhuahin hnehtu dinhmunah chuan an ding ngei mai a. Mahse, an rin leh beisei hauh loh thil a thleng ve mek a nih hmel. Dotlang tlangval zawng zawngin an khuan chhuahsan a. An tun dinhmunah chuan mi tlem te tan pawh an khua chu awlsam taka luh chhuah theih tur a ni tih a chiang sia. Chu chuan an ngaihtuhna chu tibuai ta a ni. Valupa rotua pawh sawi leh mai tur hre lovin a ngawi vang vang a. Umm, ani chuan he Darchawn lal hi hnung khi ro le. Khang tlangval te rual khan kan khua kan hruai ang, a ti leh ta hmak mai. Tlangval thenkhat chuan Lalzatluanga chuan hnung khir a, an phuar fel takah chuan Valupa bawk chuan, Khua pawh var har tawh dawn lo va, tunah hian khua kan chhuahsan ang a, kan khaw lam panin kan chhuak leh nghal ang. Kan milu te leh an ralthuam te pawh hmanhmawh takin khawm ila, an tih chuan tlangval ho chuan che nghal sung sung a. Chutia Dotlang khaw lam pan tura Lalmual atang an chhuk thla chu Thangvunga chuan Dokhuma rawn bek bawrh zauh a. Ralkhai hi ka hmu zo miah lo nia, khawiah nge awm le? Ral kut tuar te hian a lo tlu ni lo maw? An tih zauh chuan Dokhuma pawhin Ralkhai hmel a hmuh lo vangin a lo zawng ru reng tawh zawk a. Chutia Thangvungan a rawn zawh ve leh takah chuan an ngaih a tha lo nasa mai. Hmanhmawh tak chuan an tlan ta. Khatia Darchawn ho nena an inpawm chilh lai khan an hnungah Ralkhaia kha rawn tlan ve ngei tih chu an hria. A bak kha chu inngaihvena inzawn ngaihna a awm tawh lo. Lalmual an chuan kai hnu khan Thangvunga'n Ralkhai hmel kha an zawng deuh thin a. A hmuh mai ta loah chuan Dokhuma hrilh chhawng ve leh kha nia. An thianpa chu Darzawn ho hriam tawng fuiin a lo thi reng tawh em niang tih te an ngaihtuah a, an hmanhmawh nasa mai. Midang pawh ngaichang tawh lo chuan kulh kawngka lam panin an tlan puat puat a. Darzawn ho nena an inpawm chilhna hmun an thlen chuan ruang te chu an enkual nghal zung zung a. Nakin deuhah chuan Thangvunga chuan, Heta hi awm e, a rawn ti ta. Ralkhaia chu a bitum pa chungah lo la bawk hle hle a, a hmui hmai vela thisen te pawh a lo ro deuh uar tawh a, Thangvungan an khawihsawn chuan a zawi vek mai bawk si. Ngawi teh Dokhum, kan Ralkhaia hi a thi ni lo maw? a rawn ti ta mai a. Dokhuma pawh rang takin a tlan phei a, Ralkhaia chuan en vang vangin, E, a la thih loh kha kha, a la thaw reng alawm. Hliamna teh chiam nei awm pawhin a lan loh kha. A muhil a ni zawk lo maw, han sawi chin teh? An tih chuan Thangvunga chuan an sawi nawk nawk a. Ralkhaia chu rawn meng kawkin Darchawn val nen khan an la inchai buai emaw tih ni tur a ni. A men rual rual chuan Thangvunga thial pawnah tak na zet mai hian a rawn vai a. A palen tehlul nen Thangvunga pawh a thle lawl mai. Ralkhai mawla, engatia kun min thlak ngawt a? An tih vin thak chuan Ralkhaia chu rawn meng kawkin, Khawiah nge Darchawn tlangval kha awm a? a rawn ti deuh hu a. Thangvunga chu lo rum dutin a bek chu nuai vut vut a, a inher nghut mai. Dokhuma chu lo nui kur kurin, E, an tlawm tawh, Dotlang khaw lam kan pan leh dawn, i harem, an ti a. Khatia Darchawn val kut thlakna avanga ni khaw hre lo a awm kha a harh chhuah leh meuh chuan hneh nan lo chang daih tawh mai sia, Ralkhai chuan a ui nasa mai. Ngawi teu kei hi ka lo mu thlu zui tihna ni maw? Ka tel lovin in lo ching fel vek mai sia ka van ui tak, an ti ngial a. Dokhuma chuan, Tho vat mai teh, khi Dotlangval te pawh rawn lang tawh nia, tiin a kai tho va. Reilotea chuan midang pawh rawn thleng thla ve ta. A hnung lamah Thenkawn val te pawh rawn kal ve bawkin Daia milu leh chinfel ngai an ralthuam khawm ngai te an khawm kim hnu chuan Dotlang khaw lam panin an chhuak leh ta dul dul a. An kalpa chuan kulh kawngka bula an darchawn tlangval ruang lo tlu khaw kalh nuaih mai te chu an lun tan sak a. An hriam hrei tluk san tak te pawh khawm vekin A zan a zanin khawvar hnaih tawh lamah chuan khua chun chhuahsan ta a ni. An khaw lamah eng thil nge thleng ang tih chu ring thiam chiah lo mah se, hmanhmawh taka khua kai leh vat chu an mite lal leh upa te tan ngei pawh a him dawn a ni tih an hria. Chuvangin an hmanhmawh tlang viau mai. Chutih rualin a chhe ber a thleng a. Mangvuga ten an lalpa chawng zinga lo man ta pawh ni se, a tlan nan chuan Darchawn Lalzatluanga chu a tha ber dawn tiin hria. Chu chun chhawm tel a, a tlangval ho te pawh Dotlang khaw lam panin an hruai tel ve kha nia. Thil thlen dan leh thil awm zel dan tur chu ngaihruat lawk thiam pawh harsa ta ni. Reiloteah khua pawh rawn var ta, zing ni chhuak tur pawh kawl kil lamah chuan a eng ruih tawh mai. Chutih lai chuan Dotlang khaw chhungah chuan ral an hnai e tia au thawm a rawn chhuak a, zing boruak reh ṭhep ṭhawp lai ni bawk a, au thawm chuan khaw chhung a fan hneh khawp mai. Mipui tam zawk la tho chhuak ve lo, mut hmuna la tlu zal mek te pawh an tho nghal sung sung a. Mahse, Mangvuga te ho chuan kulh chhung an lut hman tawh a, zan lama dai atanga Dotlang khaw chung lam thawm an ngaihthlak khan an tlangval te thawm engmah hriat tur awm si lo va. Chuvang chuan amah Mangvuga ngei chu kulh chhungah lutin Dotlang tlangval te chuan khuan chhuahsan vek tir hriat hnuah khaw chhung atangin a chhuak leh a, ruahmanna an siam zui ta a ni. An ruahmanna siam lawk ang chiin chumi zing Zing ni chhuah hma, khua var fel tawh tih chuan Dotlang khua chun lut leh ta. Mangvuk a rin ang chin khaw chhungah anmahni lo ti buai emaw, lo chelh khaw tlai tun awm lo. Lal in lam chun pan a, an tum lawk ang chin Lal Chawng zinga chu a in atangin an hnuk chhuak ta nalh mai. Mangvuk a rin ai takin an chet lak chu tluang a, mipui pawh tlan darh nuai nuaiin Khu atanga tlan chhuak tawk an awm a, chung zingah chuan Lal fanu Chawngpiangi pawh tel ve a. Ani chu zing tui chawi tura chhuak kha khua luh leh hmain chutiang thil thleng chuan a nang ta si a, khaw chhungah pawh lut tawh lovin dai lamah chuan a bi bo ve daih mai ni. Chutia Dotlang Lal Chawng zing an man takah chuan Mangvuka chu au lung lung a, Mipui khan ka thusawi lo ngaithla ro. Lalupa te pawh tuman khuain chhuahsan lo tih ka hria. In intheuhah khan in la tawm a ni tih ka hre reng a. Hmanhmawh takin rawn chhuah ro. Ka thusawi ngaithla ula. Thenkawn mi leh sa te pawh kha he khuah hian in la awm ngeiin ka ring a. Hei, in lal fapa pawh kan kutah a awm a. Ani hi nungdam a hmuh lein duh nih chuan rawn chhuak nghal ro, a ti lung lung a. Thenkawn lal fapa tih lam tel kher chuan awmzia nei thui a ni tih hriat takin Lalmual huala insak tlar pat zinga pakhat chu kawngka rawn intheh hawng lawp a. Dokhara chu chempui nen a rawn chhuak a, Zabuka leh Hrangdaia chuan rawn zui bawkin Dokhara chuan thinrim hmel thim khap hian Lalmual chu a rawn pan a. Mual zawlah tak chuan an ding ang veng vawngin Mangvuka lam chu hawi a. Thenkawn Lal fapa kha chhuah rawh, a nih loh chuan i rin leh beisei piah lam thil a thleng ang. I inchhir hle mai tur a nia, a rawn ti chang fak a. Mangvuka chu za lo tak hian an nui a, Dokhara chun enin, Pua, i rawl chhuah dan chu i vanglai chuan mi huaisen ve tawk tak chu i ni anga, mahse i vanglai a pel tawh a, tunah chuan ka thuhnuai e awm angai, ka thui hnial kal a nih vaih chuan ka that ang che. Lalmual atang khan chhuah rang rawh, a lo ti tuar tuar a. Dokhara lah chuan, Pasal tha ka ni e, i ti em kha? Lalmualah hian rawn chhuk la, mi rawn hmachhawn ta che. Thenkawn Lal fapa leh Dotlang Lal aiawhin ka lo ding ang e. Min hnea min that thei nih ngat chuan engmah sawi zui tur awm lo. Mahse ka hneh che a, a ding chang zawkah ka tang a nih chuan Thenkawn Lal fapa leh Dotlang Lal hi in chhuah zalen tur a ni, an tih leh chuan Mangvuka chuan, Chutiang chu niang hmiang. Mahse dar chawn pasaltha Mangvuka hi pa tawngtawl rawl ring satliah ve ngawt tana ngam chi ka ni lo tih hria la. I kum a tam deuh tawh vangin i chungah zangaihna ka lantir dawn emaw ti suh. Mipa leh mipa kan inhmachhawn a nih chuan kan insa chiah siah mai ang chu, tiin phur zet chuan a rawn pen thla. Dokhara chuan, I kam tam ziap zuap a nih chu rawn chhuk vat mai teh. A nih nih kan ni dun ang, a lo ti a. Hrangdai leh Zabuka chuan lo en rengin Dokhara chempui nena ding pir vah mai leh a mitmeng sen ram mai an hmuh chuan an vanglaiah Dokhara thinrim hmachhawntu nih hreawm zia te khan ngaihtuah chhuak a, a thinrim hmel chu a vanglai ang tho khal a ni. Mahse tunah chuan a kum a tam ve deuh tawh a, enge an dawn an hrethiam bik lo. Chutia hmel en reng reng pawha vanglai pha tawh lo tih hriat takin a in mal bei a rawn cho ngawt mai chu Mangvuga te ang ngaih theih zawng a ni lo. Thenkawn upa mitmeng a en chuan zam hmel emaw, hlau hmel emaw pu bawk si lo va. Chuti taka thi chak a nih chuan kha keimah Mangvuga ka rawn kal e, tiin a rawn zuang thla a. Lalmual vaivut chu a rawn tum khu luih mai. Khawkhat lal upa lu lak pawh kha ta lawm le, khawi nge chik nuk khawpin in sat ang aw, tiin Dokhara chu rawn pan a. Mahse, Dokhara mitmeng fim kak mai le, zamna chhe te mah nei lo a lo en kar an hmuh chuan engemaw ti takin a ke pen chu tim leh deuh a. Pen hnih pen thum a pen hnu chuan a ding leh a. Ngawi teh pu a, tha zaia ka hrilh lai che an kal kiang mai teh. Nang niang kum upa tawh lam laka chem sen an lek chu ka lungdum zawng a ni lo. Tiin Dokhara chu vo zam a tum deuh nge ni? An nui zui huk huk a. Dokhara lah chuan, Hmeichhe awm nem, mahni pawhin veng thei lo te thapui thaw tih luihna hruai thin. Pasal tha te chu inti buang bar ve khang lang a. Lo hnai teh. Then kawn sahuai Dokhara'n hriam ka lek dawn e. Tiin a hming a chhal ta ngat mai. Then kawn sahuai tih tawngkam chu Mangvuga pawhin a lo hre ve nasa mai a, a meng kawk mai. A tawng chhuah hmain Zabuka chu lo inrawlh a. Kha, Dokhar, khalai khan biathu din in hlan dawn a nih loh chuan in chem kha vai tawh teh u. Darchawn pasal tha ka ni e inti ve khan a hmachhawn ngam lo che nge ni? Khawimaw, keiman ka lo hmachhawn teh ang, a rawn ti leh ta. Dokhara chu lo nui suk sukin. E, Buka, he Darchawn pasal tha hi hriam chelek lam aiin tawngkam a sawi fel chi nih hmel a, hei ar mawng ang mai a phun zuap zuap reng mai a, a lo ti a. Chu tawngkam chuan Mangvuga thin chu khei zar mai. Hmalam hawi chuan rawn dawk zawkin Dokhara nghawng zawnah chuan a chem a rawn vai a. Chutianga chem vai rang satliah te chet dan chu Dokhara chuan vawi tam tak a lo hmachhawn tawh a. A tuan chu fum ve deuh tawh mah se, a hun dik takah chuan a lo kun zawk a. Han hnung tawlh zeuh bawkin Chempui chuan boruak a rawn vai fu a. A tum a sah ṭhel a ni tih a hriat rualin Mangvuga pawh tawlh let leh a. Dokhara chu nui hakin, E khai, i chem vai chu rang ṭha fur fur hle mai. Khatiang chem vai satliah hmangaih tlawm theih ho chu pasal ṭha lak tlak lo tak an nih dawn kha le. Mi pangngai hmaah chuan khatiang khan awmzia nei lo a nia. Nileng thak pawhin kan inbum thei ang chu, a lo ti a. An vanglai hun zawng zawngah hetiang tak hian Dokhara hi tawng ngai lo. A hmachhawn te lakah tawngkam a thlah duah ngai lo va, chem a chelek zawk mai thin a. Mahse, chutianga elsen tak maia Mangvunga'n tawng khum chen mai chu Hrangdaia chuan a chhan awm ang chu hrethiam a. Thazuai tawh lam an nia. Tharum nek a innek buan buan ralah chuan Mangvuka chu khan dawn loh tih hria. Chuvang chuan tawngkam a chhaih buai a, Mangvuka thinrimin duh tawka bawh hunah ani chu a hun taka lo che dawn a ni. Chutiang chiah chuan Mangvuka thinrim chuan Dokhara chu rawn bawh leh ta. Ani chuan a che vel chu uluk taka lo enin Mangvuka'n chem a rawn vai chhuah chiah chuan a chemin a dang duh lova, A lo tawlhsawn zauh zel mai. Chu chu Mangvuka chuan a rawn bawh zui zel a. Dokhara lah chuan a thaseng tam lo zawngin a lo tawlhsawn zauh zauh a. Vawi engemaw zat chutianga Mangvuka'n chem a vai thlawn takah chuan thaw hluam hluam chung hian a din san a. Dokhara chuan, Eheu, i duh tawk ta mai em ni? Lo hnai rawh hei, thlan a tla dawn tan chauh a nia, a lo ti a. Mangvuka lah chu meng tur khui tawh mai. Vawi sawm vel zet mai do khar an sah thelh chu a tha pek a na bawk a, a hah pui nasa mai. A tha tawp chuan a rawn dawk phei leh puat a, tun tum chu a chem lek dan a thlak a, do khar a nak bawr a sah tumin a chem chu a rawn lek hniam deuh a, chu chu do khara pawh chuan lo en karin Mangvuka'n a chem a rawn vai chiah tih chuan a chem lek dan a thlak a. A chem zang chhah lam chu Mangvuk a sah turin a lo do a. A chem zang chhah lai ri chhawk khawp a Mangvuk an a rawn sah rual chuan hma lam hawiin a chem chuan vai pawp a. Na taka vai theih ni lo mah se, chem hriam hmachhawn zawnga Mangvuk a rawn ding a hnute bawrah chuan an chhoh dawm teh reng a. Mihring taksa chemin an tai takah chuan a ri hrawih mai. Mangvuka hnute bawr chu khap chen vel zet tur hian a kak hlawih a, a thi duh nasa mai. Dokhara chu tawlh kiang leiin Mangvuka sah phak loh turah chuan a ding a. Umm, tikha chuan i tawng tlem deuh tawng chu maw? A dawt leh ah chuan min sah fuh tum tawh teh. Kan vanglai thang te la pu ni la chu. Nang niang hmachhawn nan chuan thlah thih bak ka mamawh hauh lovang, a lo ti a. Chutiang taka intham lohna tawngkam chu pasal tha kei ka nih inti ve tan chuan pawm a har a ni. Mangvuka thinrim chu au ruan ruan chungin a rawn thawk phei leh a. Dokhar a chhip thlak tum chuan a chem chu rawn chhuk vai puat a. Mahse Dokhara chu lo pen sawn zauvin chem rawn chhuk puat bum tawk tur chuan a inher rem a. Mangvuka chempuiin a dar a thawi thuak lai chuan a chem chu kham phei deh dawh hian an vai a. Mangvuka nak thawlah chuan a chempui chu pil hmak mai. Chutah zawng Mangvuka pawh ṭhing ṭhi hnawk a, a nak leh awm bawr aṭanga thisen rawn luang chhuak nguah nguah chu Lalmual vaivutah chuan a far zawih zawih a. Chutih lai chuan Dokhara chu rawn pen hnai a. A mi sake chek na zawng in then kawn mi leh sa te pawi sawi zawng a ke pen chi ni lo ka ti mawlh mawlh a, dam tlak i ni lo, thi vat laina tawr a rei lo ni mai, tiin a chempui chun vai pawp a. Mangvuka nghawngah chuan ri chawk khawp hian a sat a, a lu chu tla nawlh mai. A nghawng atanga thisen rawn chik thawt thawt chungin A taksa pawh Lalmual vaivut a khu luih khawp chuan a tlu zui ta, che zui tur a awm ta lo. Aw le, tun tum then atan chuan kan duh tawk anga, e, a va ngaihnawm vel e.